ole tu da hian vai puan thoa an kalama se ruwa sura chuang chuan kan hole me ka ni rei do te kan oma ei khuan nuam lo khop maya chuang chuan kan ni ti hu lo don ni pun chu tun helai hi ai long ram vel khania kan hmuang hian kan hian hei ai long kong ram vel khalang ani hi lai vel khi ei chu ma tam lu tu ba chuang chuan eng ma hmu thei rawa chuan hei kan kal kong hi helai hi ke kalanga ya thui do mai meter somruk kalanga ya motor kal khena tang khan meter somruk ken kalanga ya adal tu lova minute nga vel mo cha kal chuan kan kal mai the te ma kal thei deuh tan chuan minute ni vel te pon a khen teang kan chuan bo ruak oma voi chu lai hang kan du tok